Awle, thirtute, ka lo lawm leh vek cheu a. Chanchin dum lo tak mai a thleng leh ta tlat mai a. He news hi nichin deuh lawka an rawn post thar kha a ni a, la thar lam vet vet hle mai a. A thianpa a inah kal chilhin a vit a ni. Kumin kum tirh kan hman dan zet zawng a tha lo lam hlirin min hmuak emaw ti mai turin chanchin dum lo pui pui hriat tur a awm nuk hlawm a. Kumin kum bul kan tan dan chu chanchin tha lo lam hlir a ni tlat mai. February hnih chemte vihna hliam tur lovin Amveng South tlangval a boral. A vihna avang hianin a ril hi hmun riat laiah a pawp a ni. January ni 28 zan dar 10 leh veleh 11 inkar vel khan Amveng South-ah insual buaina thlengin tlangval Thangtea na taka vi a ni a, a ril hmun riatah pawpin a pumpui a pawp bawk. I_C_U-ah ventilator nen enkawl niin Zanin dar kawvel khan Thangte hi a hliam tuar lovin a boral a ni. Thangte hi a ute pahnih tlangval ve ve te nen inkhatah an cheng ho a. January ni 28 zan hian hmeichhe pakhat Mission Veng lam mi nia insawi chuan Thangte hi a inah a kal chilh a, zan dar rel vel atangin Thangte nen hian inkawmin an awm dun a. Zan dar sawm velah an inhnial buai tan ta a, hmeichhia hian a bialpa nia a sawi Lalrinnunga kum 27 Mission Veng mi tho chu phone in a ko ta a, Rinnunga hi zan dar sawm leh chanve bawr velah rawn thlengin a insual buai ta a ni. Thangte u Mawitia muhil rawn harin Lalrinnunga nen chuan an insual buai leh ta a, Tharumah chuan Mawitia chuan a hneh a, che thei lovin hnung lam atangin a kuah bet a, mahse Rinnunga hian chemte a lo pai si a, Mawitea mal leh a ban leh kutah te a vit ta mawlh mawlh mai niin an sawi. Mawitea hliam tawrhna hi a nunna atana hlauhawm a awm lo hlauh, an insualna lamah hian tile bang pawh an delh keh nual. An thawmah thenawmte an rawn thlan khawm a, Rinnunga chu an man bet a, kut pawh an thlak nual a. Chutia an buai luai luai lai chuan Thangte chu a khumah a mu reng a, a rum a rum a. An han en chiang a, a nakah thuk taka vihna a awm tih an hmu ta a. Damdawi in lamah rang takin an unau chuan tlanpui an ni a, Thangte hi ZMC lamah driver niin that lam a pan thei lo va, zanin darkuvel khan a chat thla ta a ni. An intihbuai zan khan a Rinnunga hi police kutah hlan nghal niin thu zawh fia a ni a, a vihna hi chemte ni lovin tile keh them a nih thu a sawi tlat a, hliam hnu hma enin chemtea vihna ngei niin a lang si. Rinnunga hian a vihna chemte hi a peih a nih an ring a, in leh a chheh vel an zawng a, an hmu zo si lo. Police ten Lalrinnunga thiante an kawmna atangin Rinnunga hian mahni inven nan chemte a pai reng thin niin an sawi. Thangte ruang hi ZMC atangin an chenna in lamah lak pheih tura buaipui mek a ni. Source, Vanneihthanga, Mizo Special Report.